Awle, Khawnglungrun Bunglina ziaktu Ar Lalrawna ni chhuak chu a sen phut mai a, han hawi vel reng reng hian ngui ruaiin a hriat a, ar khuang leh vawk ngek tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Tuk danga buh deng ri leh naupang hlim au thawm ri chuah chuah thin kha a reh duak mai a, daibul thing leh hnim hnah nen lam chuan ngui nghuai mai leh uai deuh sul vek hian an lang a. An khaw kang khu avang chuan khaw hawi a tawi tak a, in kang rem lamah chuan puak thawr thawr thei a pui pawh a tam hle nghe nghe a. Khawng lungruntute Salman tam zawk chu khawchhak ho chuan chhak lam panin an hruai ta a, Tiau lui chu tuizawl chhuah daidulah an kaipui a, Lentlang lam panin an chhohpui ta zel a, kalkawngah chuan a kal tha duh lo deuh te chu an han vaw leh ang thuai mai thin a. Chhun zan zawm chuan an tap kawng tluan a ni ringawt mai a, an mittui luanna an biang te chu a tial biai buai tawh a, nula hmel tha tak thin pawh kha an tha thei tawh lo va. Thangi meuh pawhin nula hmel a pu tawh bik lo, a rilru chuan Chala chu awm se a chhan chhuah theih ngei a ring tlat a. Chutiang buaina karah chuan an lo rawt thin ang khan eng emaw tia Seipuia khaw lam pana an puh ruk theih ngei pawh a ring tlat a. A rilru te te chuan, Aw, Chala chu awm se heti mai chuan hmelma ho hi chuan min hruai bik lo tur a ti neuh neuh a. Thlantlang ho chuan an salman te chu Fungkah leh Sopumah te an riah chhohpui a, Biate chho Lentlang chu an chuan chhohpui ta nge nge a, feh kal hun vel hian Lentlangah chuan tuibur hmuam dah emaw vel an han chawlh tir a, Khu inkhua khu thlir rawh u, in hmuh theih tawp a ni tawh ang, in dam chhungin in hmu leh tawh dawn hauh lo a nia, an ti a. Thlang lam chu an han thlir a, Romei chhum chuan tlang tin mai chu a bawh pa chuk mai a. Romei zam karah chuan khu khu a ni maw kan Khawnglung khawpui kha tih hriat theih chang chang chauh hian Khawnglung khua chu a lang thei viai viai a. Chutia anmahni hruaituten an han tih chuan an lungchhe zual sauh a, mittui tla zawih zawih chung chuan an thlir vawng vawng a, dam chhunga an khua hmu leh tawh lo tura an han inruat chhin mai pawh chuan thi aiin hrehawm zawk ngialin an hria a. An kawt chhuah a, an thah tak te dinhmun kha an awt hluah hluah tawh mai a, an tihngaihna hre lo chuan hetiang hian hla an phuah leh a, Leitlangpui mual liam ka tiam lo ve, Sangan then hnu, chun leh zua lungdi ngai iang e tiin. Tichuan tumah in lentlang chu i liam hauh lo ang u aw tiin an inrawt ru a. Thlantlang ho chuan inthlir tawk tawh tho rawh u, kal rawh u thuai an ti a, an vin leh tan ta a. Mahse an salman te chu an tang ta tlat mai a, nawr nat deuh an ngaih avangin chumi hmunah pawh chuan pali panga emaw lai chu an that leh a. Hreh teh mahse tang zo hek lo, lungngai zet chung chuan an kal leh ta ngei ngei mai a. Nipui sensat lai tak a nih avangin kawrte tui awmna thin te pawh chu a kang chat zo tawh a. Chawkaw puar hmuh loh a hnu hmanah tui sik tak ngial pawh an hmu zo si lo va, an rilṭam tui hal lutuk chuan an khawng lungkhua pawh an hre chang tawh lo hial a ni. Lentlangah chuan an salman te chu khaw hrang hrang chuan an insem darh ta a. A then Sopumah, a then Sihhmunah te, tin Thlantlang thlenga an hruai te pawh an awm a. Thangi pawh kha Thlantlang pasal tha Chhannawna khan a tir te atanga a hauh deuh tlat avangin Thlantlang a luhpui a, mipa naupang pakhat nen pali chiahin Thlantlang chu an thleng a, a thleng hla ber pawl an ni awm e. Khua an luh dawn chuan ram chhuak salu hawn ang hrimin Chhannawna chuan bawhhla a han cham a, a bawhhla cham tawpa silai an kah dur mai chuan a khaw nawtin hmuak turin an rawn chim chhuak a. Nula te chuan an zu thlum tha tha an rawn keng a, tlangval te chu an tulh bawrh bawrh hlawm a, sal te erawh chu tuisik far khat pawh tu maiin an pe lo. A tawpah erawh chuan an pasal tha chuan sal ho kha tui pe ve rawh u a han ti a, chuti chung pawh chuan pe tha duh a ram an la awm chuang lo va, tulh pah te hian an han leih zui ang puat puat a, in pawh an in tha hman mang lo va. Thangi chuan a rilru te te in, Aw, kan khawng lungtui khur Thal va ek char pawh a ka ngai lo te tak kha aw. Tui sik na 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 chu duh tawk a in tur a awm vei nen a ti neuh neuh a. Rammu ho te hlim tak leh hmai uang deuh mai a khua an luh lai chuan sal te erawh chu lungchhe van kaiin an tap ru an tap ru hlawm mai a. Khaw chhung an han luh chuan sal ho chu lal tual zawlah an din tir a, an la ting mit thap bawk a. Naupang hovin an kil bial luih mai a, nu ho leh nula thenkhat erawh chuan hmuh hrehawm an ti a, an haw san zung zung hlawm a. An lalpa chuan, Naupang lawmah han lam tir phawt teh u, an ti ta ro va. Mahni lo mah a an lungngaihnak a lai chuan an tram chhawl thil lova ruangin khua an thleng a ni si a, an tan lam ngaihna reng a awm lo. An han hawi vel a, anmahni khawngaihtu hmel awm reng an hmu bawk si lo. An lungngai beidawng chu an kun a, an ke zungpuiin vaivut an thai an thai ringawt mai a, an mittui hrukna an biang te chu a bel kang zo tawh a, chuvang chuan an mittui pawh an hru tha ngam tawh mang lo va. Tichuan an lalpa chuan pakhat chu a chang a, tin an pasal tha Chhannawna chuan Thangi chu a hawnpui a, a dangte pawh chu a chang awm deuh deuh te chuan an insem ve leh a, veng hrang hrangah an awm darhpui ta a. Ni chhuaka tla leh thin chuan Khawnglung khuain chhiatna rapthlak tawp khawk an tawk a ni tih reng a hre ve aw zawng si lo va, chuvangin a dan pangaiin Khawnglung tlang chu a rawn chhun eng leh ta phut mai a. Zing ni chhuak lawm chuan dai vel sava te chu an hram neuh neuh hlawm a, Khawnglung khua erawh chu a reh hian a reh thup thung a. Ar khuang tur pawh an awm tawh lo va, ni danga vawk in nawr ngek rawng rawng thin leh chial bu ruah ruah thin te pawh kha a thi bang chu ram lamah an bi bo zo hlawm a. In kang rem lam tawh a mau puak ri thawr thawr chauh lo chu hriat tur a awm lo. Ral an kiang ta tih an hriat chian hma chuan Ramhnuai lama bibo te pawh kha an lo dik dak ngam rih lo va, ral khat hla fe atang hian an thlir dek dek a, a la khuk vut vut avangin an haw mai ngam hlawm lo va. Tin, thenkhat phei chu vanlai phai nawt thlenga tlan te pawh an awm a, chutah chuan awmhmun an khuar a, chung ho te pawh chuan an khua chu an ngai hle a ni ang. An awmna hmun te pawh chu tun thlengin Khawng ho awmna hmun tih a la ni ta reng a ni. A unaupa Suakan a boral san tak rau rauah chuan Chala chuan hawn mai thain a hria a. A pute khawhar zual lai chu han cham rih pawh chu tha ti hle mah se va hawn phawt mai chu tul tlatin a hria a. A thlan nghah ni chuan ka pu naktuk chu ka va hawn san tawh mai ang che u, han cham rih pawh a tha viau na a. Hawn a tul tlatin ka hria a, remchang a nih leh ka lo kal leh zawk dawn nia a ti a. Mahse, a pu in a chhan hma chuan Suaka nu khan tha aw theuh mai hian, Chala, naktuk chauh tal chu cham leh ta che, a tuk leh ah i haw dawn nia, chu bak chu ka chelh tawh hauh lovang che a ti a. A banah chuan a rawn vuan a, hawn chu tul ti hle mahse a pi ngenna chu a ngai pawimawh lo thei ta lova, a tuk chu a cham leh ta a. A cham leh ni chuan ngaihzawng kan ngai hle che a, mahse hei a ni ni a ni zo tawh a, engah nge na thula i cham ve reng ang ni, naktuk chuan i haw dawn nia a pu chuan a ti a, a tuk leh lama an khaw pan tur chuan ngaihngam takin a awm ta a. A hma a zan tam mut a hmuh tawh loh avangin a hawn dawn zan chuan mut hlan a nghak hlel hle a, a han mu a, a muhil siar siar tih chuan mumang a nei ta a. A mumangah chuan an lo ram vak a, sahnu hi a lo chhui a, a tir chuan sahnu chu a chiang viau a, mahse a chhui thui tawlh tawlh a, sahnu leh mihring hnu hi a inpawlh ta tlat mai a, a lo chhui thui thei ta aw zawng lo va, a beidawng chu kir leh a han tum a, mahse chhum hi a lo zing phui tlat mai a, a hnu lam pawh chu a lo chhui kir leh hlei thei ta lo va, chutia a ar khaw thim dai tak ngawtah chuan Rul lian zet mai hi a lo rap leh nghal a, a phu zawk a, a thang harh ta a. A han than harh chuan a ngaih a tha lo hle mai a, mahse mumang te mai mai chu tiin engah mah a ngai duh lo va, a han muhil leh a, a mumang pangngai chu a man zawm titih a, chhum chhah pui pui mai khan a lo la tuam reng mai a. Chutih nak a lai chuan Thangi aw ni awm tak hian Chala, chala, min chhan rawh, min chhan rawh, chala, ti a mang ang em em a au chul hian a han hre leh ta nghal a, a han hawi vel chiam thin a, mahse amah khuhtu chhum chu a chhah em avang chuan engmah a hmu thei si lo. Chumi zan chuan tum thum ngawt mai Thangi mang ang au rawl chu a hria a, a han than harh khan a mumang lek a lo ni thin a, chuvang chuan a lawm ang reng hle a. Mahse, a ngaih erawh chu a tha tak tak thei lo va, khawvar hlan a nghak hlel hle a, mut pawh a muhil hlei thei tawh lo va. A tuk khua chu a lo var ta ngei a, mahse chal a ngaih chu a tha thei chuang lo. An khaw lama hawna inthlen thuai thuai chu a duh ber a, mahse tlangvala pumpa. Mumang vang ringawta ngaih han tih that lova, chhuah han hmanhmawh tut tut chu zia in a hre mang si lova, a pu te hnena a hrilh dawn leh i lunglengin chhuan lam i zawng mai mai a nih chu an ti ang tih a hlau bawk si a, chuvang chuan helh kam nei teuh chung si chuan a sawi chhuak duh ting ta lova, a pu te khan an ngaih em avangin leh A pi phei chuan, Nang i awm hi chuan suaka hmu tukah ka inngai a tih tlat avang chuan chaw ei kham fe leh chhuah nghal mai pawh chu chal atan chuan a harsa ang reng hle a, mawng a hawlh hawlh ang mai ni tawh mah se nau rilṭamah a chhuak thei chauh a, a hmanhmawh bawk a, a kal chak hle a. Chawhnu tlang her zet awm velah chuan an khawlan theihna hmun a va thleng a. A han thlir chuan an khaw zawnah chuan meikhu lu lu hi a hmu ta mai a. Mahni lo mah a ngaihthat loh rilruk nak a laiin a ngaihtha lo leh zual a, engtizia nge ni ang aw? Awm tual chhem khu a ni ange ti dawn ila, a khu nasa in a hma pawh a la hma bawk si. Tual mei khuk an awm nge ni anga, khua a kang ni ang aw a ti rilru pah zel a, a hmanhmawh zual sauh a. Kawtchhuah a va thlen chuan mi ruang pali panga dawn lai lo let phung mai leh thisen lo luang zeh zui mai te, mi zawn inchuh na hnu hma ang maia kawnghrul lo tleu ver vur te leh lo phe sel sul mai te chu a han hmuh chuan a thin a phu zawk mai a, Chhe heu, ral an lo thawk a ni maw? An va han nasa awm ve le a ti a, a thin ur hle a. Lum chhuak pup pup hian a inhria a, khua lah chu a kang nasa mai a ni tih a hriat reng mai bawk si a. Khaw chhung takah erawh chuan mi ruang hmuh tur hmun ual avah leh khawlaiah chuan a awm tawh lo. Zan lama bibo ru thei ho te khan an lo seng huai nual tawh vang a ni. In thenkhat chu a lo kang rem tawh a, a then te erawh chu a ban a la kang vam huam mai a, ding filh thul tawh te a ni hlawm a. In kang rem tawhah chuan buhzem tih hriat reng reng hi a mut khu vung vung a, thli in a han chhem zawng chuan a lo alh leh ang hluah thin a, khawlaiah chuan mihring thisen nge ni ang ran thisen tih pawh hriat loh tur hi a luang sen ngei nguai mai bawk a, chungte chu tho tle hian an lo vir lut lut mai bawk a, vawk pasut nghak chhungkhung kang ut riam ruam te Zawhte kang kawm chil chel te, zu bel tla keh baw neih nuaih hmuh tur a tam hle a, Chala chu a han hawi vel a, Thangite in chu a kang lo pawlah a tang tih a hmuh ve leh eng dang mah ngaihtuah chang lovin a pan ding ta nghal a, inchhung a va luh chuan tumah an awm lo va, Thangi, Thangi, in awm na nge? Khawiah nge in awm? an ti ringawt a, mahse tumah chhangtu an awm lo. Inchhung chu a han fang thuak thuak a, Thanginu ṭingthul baw nuaih te, chhuar aṭanga tla tih hriat reng reng chhuata bel lo keh neih nuaih te chu a han hmu a, ṭingthul tlu chu a han tung a, a phenah chuan Thangi Vakiria hi a lo let reng a, Chala chuan a chhar vat a, duat takin a chul heuh heuh va, Thangi hmuh leh mai beiseina sang tak a neih avangin chuti tak chuan Vakiria chu a la ngai hlu rih lem lo. Tichuan a sahmim ipteah chuan a khung a, a ak tha ta a. Tapchhakah chuan khawhar awm tak hian an zawhte chuan ngiau ngiau a lo ti a. Han en reng reng pawh chuan mihring hmel hmuh a chak hle a ni tih a hriat theih a, Chala rilru chu a khawih ta ngang a ni chek ang chu. Zawhte, nangmah chauhin a ni maw in i nghah, khawiah nge i pi te, i va han khawhar awm ve le tiin a han beng thak thak a. Zawhte pawh chuan a rawn bawh ve hiam hiam a, mahse Chala chuan, Tikhan in kha tha takin lo nghak leh rawh aw a ti a, a han hawi vel a. Thangin zana a la kaih a, a thut thinna dawhthleng te chu a tlian ngaiin a lo la tliang hen mai a. Thangi te ina a len changa a nghen thin buhzem te pawh chu a ngai diakin a lo la awm bawk si a. Chala chuan hrilhhai thlak a ti hle a. Thangi te in lama a beidawn hnu chuan an in lam panin a kal leh ta vat a. An luhka te chu tlak hawlh siamna ang mai hian a lo phawk rem rum mai a. Sum hmun a han lut a, an kawngkhar kha khar that duh loh tih hriat fahran hian a lo awng deuh huau va, Awi ka nu ti a rum thawm ni awm tak hi a han hre leh a, inchhung a va luh chuan a nu kha a bek vei lam thi hnuang hian khumah a lo mu hlawm reng mai a, Ka nu, ka nu, engtizia nge a han ti thuai a. A nu chuan chala thei leh thei lo hian a han en chho ṭawk ṭawk a, a sawi zawm hlei thei lo va, a ṭap ta a. Chala chuan, Ka nu, ral an lo thawk a ni maw? Ka van thin ur em? a ti a, chhuat laiah chuan a per tau ṭhuai ṭhuai mai a. A nu lu chu a han en sak a, Ka nu, a na em? a ti a. A nu chuan, A na lo tih rual a ni nem. I e, i awm lo chu, awi, a va la na em? I awm lo chu a tih zia ngawt mai. Awm la chu an hlah bik hauh lo ang che. Nizan khawvar dawn khan khawi lam ral emaw teh reng ni, na men lova tam hi an lo thawk a. Kan nula tlangval lah, Awi ka nu, chala, ka lu kha han en teh, a pem nasa em? an ti leh a. Chala chuan a nu lu a han en sak a, a beng vei lam chung chiah hian chang hnih chen dawn lai hian a lo kak ruah mai a, mahse pem chu a thuk lo hlauh a, lu a nih avangin a thi nasa deuh hlek hi a lo ni a, a sam te chu a thi chuan a char khawn iai uaih tawh a, chhuat laia a tlukna ah pawh chuan a thi chu tam fe a bua a. Chala chuan, Ka nu, thlaphang reng reng suh, a na lo ve, a ti a. A dum bura vaihlo chu a han seh sawk sawk a, a bel sak a. Thlang lam tlangbana pawnchhe khai chu a han pawt thler kawk kawk a, eng emaw ti mai mai hian a han tuam sak a. A nu chuan, Chala, eng hun nge ni tawh? a ti a. Ani chuan, A tlai tawh viau. Ni, suk chen vel a ni tawh ang, a ti a. A nu chuan, E, a lo va tlai tawh ve. Ni kha hre lovin ka lo awm rei fe zu nia. Ral ho lah chuan i naute kha an rawn man a, an han tang ngial a, mahse tan rual ni hek lo, tap zawih zawih chungin an hnuk chhuak ta a. Thei leh thei lovin kawngkhar bul thleng sawn ka va pawt ve sa sawi teh a, mahse kei a kara tar tha te chuan eng han ti thei mawlh hek lo. Tap tuar tuar chungin an hruai lui ta a, kei erawh chu pakhat hian thingfak nen min rawn nawr phei a, Nang zawng i tar tawh em mai, salah pawh i tlak tawh lovang tih leh ka benga vuak hi a rual a. Tichuan chhuat laiah chuan ka han tlu let tawp mai a, chuti thleng chu ka hria a, chu bak chu engmah a hriat ka nei zui ta lo a ni ang, ka han harh chuan chhuat laiah ka lo let reng a, ka sam te chu thi hlir thi hlir a lo ni a. Ka kawng te pawh chu a na deuh a ni mai awm mang e. Leh pawh ka let thei mang hauh lo mai a, awi ka nu, ka lu pawh a hai bur mai. Tichuan thei leh thei lovin khumah ka vak kai a, tihian ka mu ta reng mai a nih hi a ti a. Chala chuan a nih leh ka nu, Thangi kha an man ve em a han ti a. A nu chuan man ang chu mawle, man lo ngaihna awm hek lo. I hming a lam chul nghe nghe asin. A, Chala, I lo hawn hma hian ka thi ngei dawn a nih hi ka ti a, tlema tlema ka thi lo chauh a ni reng a, mahse i lo haw hman chu a van tih zia tak em. Lo haw hlauh lo la chuan ka thi ngei awm si a, hei hi i hria a i lo haw em ni a han ti a. Chala chuan teh suh ei, mahse khiang zo kawn atang sawn meikhu lu lu hi ka rawn hmu a, ka hre nghal mai a ni. Nizana ka mang reng a tha lo mai, chuvangin ka ngaih a tha lo sa reng a, ka nu Thangi chu an hruai ve a maw an ti leh a. A nu chuan, Ma thei lo a ni mai, ani phei chu a hmel that bik vang khan an khawih ṭe chel chul mai a, an man hmasak apiang kha Lalmualah khuan an hruai khawm a, mahse an liampui lai tak erawh zawng ka hre phak bik ta lo a ni, a an hruai vek ang a ti a. Chala chuan, A nih leh ka nu, Thangi chu i hmu ngei a maw? a ti leh a. A nu chuan, Aw, hmu e mawle, ngawi teh, ka tui a hal em mai, tui min pe teh. Aw, chhumte i chu ka van ngaihtuah tak em, khawi lamah tak kalpui ang maw? a ti a. Chala chuan, Kan ral chhe ho tih dan chu an va la hre dawn em aw, phuba zawng ka la la ngei ang mawle tih pahin fen thlirin tui a va bun a, a nu chu a tulh a. Ka nu, Chu Thangi chuan ka hming a lam ngei a maw a han ti leh ṭal a. A nu chuan, Lam e, lam teh reng mai. Kan bang awng aṭang sawn ka bih thla reng alawm. Mi pathum hian an kai a, pakhat chuan a samah a hnuk a, pakhatin silaiin a nawr bawk a, a pai chawn chawn mai a, nangmah hlir a ni a lam che ni. Ngawi teh chala ral hi an lo va han sual ngai ve le, kei pitar chungah pawh kut zu han thlak duh a mawle a ti a. Chala chuan, Aw, kan awm ve lo tak chu aw, pakhata pakhat na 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 chu ka thih chilh lo takah, a ti a, a inpet ruh teuh mai a. A nu chuan, Chala, i awm lo hi a tha zawk a ni. Awm lo la chu an kutpui chen an tlang ruihna ah i tel ve ngei ang a, i thi ve daih ang asin. I thih loh berah pawh salah an man tho tho ang che. Hetianga kan awm hi chu kan Pathian a tha a ni ngai e, a ti a. Chala chuan phuba zawng ka la la tho tho vang. Hetiang tak maia ka nu pitar nghaisa duhtu leh ka farnu te la botu leh Thangi meuh pawh hruai bo tu chungah hian maw phuba ka lak lovang, dawi zepah pawh a kal lovang, thiang loah a nia a kal zawk ang ni a ti a, a thinrim chuan a hachang a thial bap bap mai a. Lo sul hawn a lo hun meuh chuan Seram tla an lo haw duah duah mai a, mahse khua an lo ram ti tih si a, ran an ni na vang vangin an hawi hai hle mai a, a dang ta mang e ti ni awm tak hian an bu ruah ruah mai bawk a. Khaw en laia lo tawlh lut ngam lo ramhnuai pilril deuha biro ho te pawh chu an lo chhuak thliah thliah a. Venglaili deuha inruak awm apiangah chuan an inthiar lut zel a, chumi zan chuan in khatah a leng tawk tawk an inhnawh ringawt mai a, a hma lawka kutpui chena hlim taka chai bung bung si chutia zan khat thil thu a, an khawnglung khawpuiin khawram a lo chang ta mai chu mak an ti em em theuh a. Mumang pawh a ang e tih bak chu sawi tur pawh an hre lo va, za lo deuh hian an nui lui leh ringawt thin a, lunglen leh hrehawm tihna chang pawh an hre rih lo zawk a. Tichuan, veng laili deuhah chuan an insawh bing a, in kang lo zinga a tha tha chu an luah zel a, chhungkaw tam tak an ṭeh nghal avangin mahni in luah leh thei ngat chu khawvar lam arsi ang pharh an ni a, chhungkaw kima khawsa leh thei phei chu a hmingin sawi tur an awm zeuh chauh a ni. Chutia an han insing sak fel vek hnu chuan in sawmsarih an la tling thei a, mahse Khawnglung khawpui, khawnuam, khawhim leh thlakhlelh awm ni thin kha khawram, thlanmual zau, ṭah leh rumna khua, khawral ṭi a lo chang ta a, nimin piah lawka hlim em em te kha khawhar nu leh pa an lo chang zo ta a. An tan chuan lunglen reh leh ralmuan hun chu mattui leh luan hun tur nghah tlukin a hla ta a ni. Chutih lai tak chuan theih ni se khawnglung khawchul tawh hnu a mahni thih ni nghah ringawt ai chuan rih lipui pana mitthi tum tluang kawng zawh a hawilo par tawn a lungloh tui inhial pawh an thlang zawk theuh ta ve ang. Ale khati sawng kha bunglina lo ni se langin Mungngana kan rawn ti leh thuai ang a, khawngaih takin min lo share sak ve hram hram dawn nia, min lo like sak theih hram chuan kan lawm hle bawk ang. Zavai chungah lawmthu kan sawi e.